Thlirtute RC Official Channel ah chibai kan han buk leh vek chauh a. Hei ka bulah hian tlangval Lalrinawma te awmte te thian dun te nen kan han thu ho leh thei hi Pathian khawngaihna a ni tih kan hria a. Kan interview hmasa lamah khan miten in lo hlawkpui a, malsawmna in lo chang a ni tih kan hria a. Chuvang chuan lo interview leh rawh tih te kha mi tam tak khan in lo sawi a, Chung chu kan han bawh zui a, anni pawh hmun hla takah an zin a i ti mai teh ang. Tichuan an lo haw kan inbia a, mite an lo hlawkpui a ni tih kan hriat khan anni pawh Pathian hnathawh a thleng a ni tih hria in ti hian hun chep tak karah inkawmna hun remchang min han pe leh pawh lawmthu kan sawi ni ta sela. Tin, zan ina kan inkawmna hi thlirtute an lo hlawkpui leh ngei kan beisei a. Nangmahni pawn tawngtaina nena lo ngaithla a, kan ram hma bak a ni tih hria a, ngun taka lo ngaithla turin kan han sawm hmasa bawk cheu a ni e. Tichuan, sawi leh hmasak kan duh chu hei YouTube channel te kan han nei ve a, min lo hlut sak a kan lawm em em mai a, chutih rual chuan mi thlirtu ten min lo thlir sak loh kha chuan hlawhtlinna kan hmu zo lo a, chuvang chuan min lo thlir sak zel turin kan han sawm cheu a, tin min lo en thin te, min la subscribe lo te pawhin lo awm a nih chuan khawngaih takin in subscribe te kha kan han dil leh ngawih ngawih a ni tih kha kan sawi hmasa leh a nih chu. Tichuan awmte in han zin a ni a kha khawi lamah nge in han zin te pawh kha min han sawi hmasak leh phawt teh tawh a. Hei ka thianpa te khua Chamdur Project Lawngtlai khawthlang lamah a nia, Zawlnei Saikhuman Zoram tharah chuan Josefa buh zem hun tur a tih, Batsuri a tih khu ti lai Bangladesh a kiap lawng chal hneih na lam pang kha a nia, a zuk zin vang vang a ni. A nih chu. Kan zawlnei te sawi kha a thleng dik dawn nge dawn lo, kawng lam pang te khan sawi thleng teh kha lai kha. Lalpa mi te lo sawi kha a thleng dik dawn ngei niin a lang a, kawng an that dan chu tha tak hi ni ringawt mai a, A chhe lai pawh hi awm mang lo tih tur a ni, kan sawi sual lo turah ngai ila. Chutiang chuanin Zo cha chhuah hmun lam te, hei tunlai pawh lawngchawlh hmun a kiap tih te, hmanlai zawl nei ten chhim lamah lawngchawlh hmun a awm ang an tih zawng zawng thlen dikna sorkarin a lo ut ut a, a kawng pawh fel fai chho tan khawp mai. E, a lawmawm e. Saw lampang saw ka la thleng ve chiah lo a, kinah remchang a nih chuan Pathian rem tih nih chuan a zin te pawh kan la zin ho turah ngai ila tawh. Eng pawh ni se langin nia kan zawhna lamah khan han lut chho dawn ila, dangah kan kual rei lutuk chuan kan ngah dawn si a sawi tur te hi tawh. Tichuanin hei Pathian aw ka hria hi kan ti fo thin a ni. Tah chuan engtin nge Pathian aw, Pathianin engtin nge Zoram tan a tirhna ka ah che hian engtin nge a aw chu i hriat a, engtin nge a tir che tih kha i hriat theih la. Nia, Lal Isua ropui nan ni sela, i Bible a mi ka aw dawn dan hi chi hrang hrangin a awm a, i Mosia kha Hebron tlangah a va lawn khanin, i Mosia i ke i dinna kha hmun thiangin i pheikhawk phelh rawh tiin direct ang khan a bia a ni. Chutiang ang deuh chuanin Manipur chhiatna a lo thlen dawn te, tichuanin i naupan lai ni tai an hreng ching upat hunin an thlah lovang che tia thil min rawn hrilh dawn, min rawn biak lai khan zan ka mu lai hi min kotu ang hian mumang pawh ni lova, zel pawh ni lova, ka muhil lai hi awma, awma Ti hian mihring koh ang hian boruak atang hian ka hre tawp a, chutiang chuan a chang chuan min bia a. Tichuanin a chang chuanin Bible a mi tho thupuan Johana te inlarna an hmu ang khan inlarna anga ka hma thil rawn lang anga hmuh te ka nei bawk a. Tichuanin Davida te hla hmanga Pathianin a pawl a, Josefa te mumang lam atang Pathian a pawl ang deuh ten tiang chi hrang hrangin tih min hmuh tir thin a thu kal tlang ten. A nih chu. Khalai khan chumi bik chu ni tih chiah kha sawi theih chiah lo a. Sawi theih loh. Hrang hrang A duh dan dan in min rawn ti. Bible a a mi te pawh a biak dan ang tho khan. A nih chu. Chuan a nih leh hei mi tam takin tun hun hi khawngaihna hunah kan ngai a. Khawngaihna hun a tawp tawh a ni zentel nikin tih a ni te an tia. Khalai kha tun hun hi eng hun chiah hi nge Zoram leh khawvel hi kan din tih lai kha engtin nge i hmuh dan le? Khawngaihna avanga chhandam kan nia. Mahse tihian kan hrilhfiah lawk anga khawngaihna a tawp chu keimah chuan ka la ti chiah lo va, keimah boruakah chuan mi sawi dan kha ka sawi lo thin a, kei chu ka dawn dan ang zek ka sawi tawp tawp ang a, khawngaihna i la tawp ka ti chiah lo va, khawngaihna avanga chhandam kan nia. Amaherawh chu i khawngaihna leh hmangaihna hi a awm a, i i enge Khawngaihna in kan ramin i kan lo in enkawl nasa tawh a, tlem in ka sawi zau deuh hlek min lo hrethiam ula. Khawngaihna chu bazar ah kan va kal a, i rual ban lo te emaw voh bik tawng mawi lo ni lo sela kan va hmu a, ka khawngaih em avangin. Pawisa te ka va pe a, kha ka khawngaih pa mitdel bengngawng pa ka khawngaih hnen atang khan thil ka phut let lo a ni. Chu chu khawngaihna a ni ta a. Hmangaihna chu a zilh hava a thunun a tia. Kan hmangaih chuanin i kan hmangaih chu i Min ka hmangaih biah thu ka ngaihzawng ka va hrilh a, min hmangaih let ve se tih ka phut. Chuvang chuan khawngaihna chuan phut let a nei lo va, hmangaihna erawh chuan phut let a nei. Chutiang chiah chuan Lal Isua Kristan min hmangaih a, khawngaihna avanga chhandam a, khawngaih chhandamna kan inzirtir char char ringawt a, amah hmangaih let a, Ama hmangaih let a tihsak let ve hi kan ba a ni. Tichuanin hmangaihna kan luh a hun tawh tih ka sawi duh a, khawngaihna a kan kal nasat lutuk avangin kan ramah sual tihpunin a awm a. Tun hun mekah hian sual a lut thuk tawlh tawlh kan ramah, kan ram mai pawh khawvelah i kan Bible in ti hian a ti a, an duh duh a hur hur phalin a hawisan ta a ti a. Chuvang chuan hawisanna, kan duh duh a sual tih phalna hunah kan lut mek niin ka hria. Tun hun tih ah khan maw kan lut mek niin ka hria a, tichuanin ah beidawnna pawh nei mang tawh chuang lo, thil sual ti reng pawha piangthar ang a awm char char thei, inchhirna pawh nei lo, chu nun ang reng reng chuan a duh duh a hawisanin hur phalin a hawisan ta tih hmun ang khan kan sual min phal a min hawisan deuh ang khawp khan tun hun a inhawng tawhin ka hria a, tichuanin ah min pek pakhatah chuan thupuan a mi I mi sual chu tihsualin awm reng tawh rawh se, mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm reng tawh se la, mi thianghlim chu tih thianghlimin awm reng se la, mi fel chu tih felin awm reng tawh rawh se tiang deuh khan tih danglam theih tawh loh hun harsa tak hi kan thleng chho tan mek. Mi bawlhhlawh inti pawh piangthar duh mah se la, a pianthar mai mai theih tawh loh hun. Mi sual inti pawh sual mah se la, insiam tha duh mah se insiam that mai mai theih tawh loh hun. Tunain chu hun chu kan ram hian a rap lut mek niin ka hria. I ka sawi chhunzawm lawk a, ka boruak ka kal deuh bawk a. I tunah pawh kan ramah TBCC avangin kan ramah buaina pawh awm mek a, i kan sawi a ni. Ruihhlo te pawh kan ti a. Vawiin ah hianin Lal Isua lo kal chhan kha i TBCC ka tan emaw ruihhlo mite ka tan leh tan loh engmah ka sawi dawn lova, keimah a Pathianin min hruaina ka sawi tawp ang. I vawiin ni ah pawh hian tun hma chuan kan camping a crusade kan nei. Kan interview hmasa khan jail a kan kal a, jail mi te ho tawngkam khawngaihna an rawn sawi a, ngai hlir, nung tawh si lo. Hmangaihna Pathian thu, zilhhauna leh thununna leh Pathian Lalram chanchin tha hi kan ram hian a mamawh tawh. Pathian in a ngaidam che, i sual ngaihdam che, chuti ka ti. Kan inti satliah a, kan indawm diak diak a. Mahse chu chu I tangkai nana hmangin min ngaidam thei tih hre rengin sual pawisak lohna kan lut nasa lutuk tawh. Chu chu vawiin ni hian Pathianin a duh lo va ni. Lal Isua lo kal chhan kha engvang eng e? Misualte sim tir turin a ti. Sual nih inhria sim chuang si lo hi Lalpan a duh lo tih hi vawiin hian ka sawi tel duh a ni. Chuvang chuan Kohhranah pawh Pawl ramah pawh kan awm a, kei pawh Speaker ka nia, camp te crusade ka nei thin. Khatiang anga Ah, tih satliah ringawt kha engmah full a chhuak thin lo va ni tih ka sawi tel duh a ni. Tichuanin i ruihhlo ngaite pawh ka hri ka sawi duh chu i ruihhlo ngaite chu zu an insem a, an inhmangaih kan ti a, thil tha lo hmanga inhmangaihna hi Pathian pawm a ni lo. Thil tha lo hmangin zu an inkhilai a, an neih chhun an inpe a, tur an inpe tawn tihna a ni. Chuvang chuan thil tha lo hmanga inhmangaihna hi Pathianin a duh lo va ni tih hi khami boruakah khan ka sawi lang duh bawk a. Tichuanin pakhat lehah chuanin rawngbawltu tam tak te kan boruak i Pathian pawisawi hi a hlauhawm a, i tum khat chu hei tiang ang kha ka lo enkawl ve tawh thin a, i ka lo dawm nasa a, i min luak khum a, an pheikhawk te ka hlih sak a, Lalpa ah heng mite chhan chhuah an nih theihna tur chuan Mosi ang khan nunna bu hming ziak thai chhe mai rawh te ka ti thin a ni. Chutiang khawp chuan i Pathianin ah ka bawlh fai a, patling puitling, nutling puitling va ten awm lo ni lo sela, khawlaiah an ber a, an mu a chirh diak a, an mu te, an luak te hi ka thian fai a, min luak khum a, tihian ka lo bual a, ka lo enkawl ve thin a ni, Pathian khawngaihna avang zawkin. Mahsela, ka dawm diak diak thin, ka ti diak diak thin, khawngaihna in mahse an tho thei lo, a chang chuan. Tichuanin, Tum khat chu ka sam lukhai a nia, Pu Khuanga fanu a boral a, chutah chuanin a thih chamah kan va kal a. Pathian thu ka sawi laiin zu in mi, ei in mi khan min rawn an khum a ni. Min rawn an khum kha Pathian thinurna kha a niin ka hria, keimah an boruak a lo thleng. Vawiin ni ah hian aw sam lukhai hei hi hre rawh. Pathian pawi i sawi avangin zu in mi in mi rawn Pathian ram thu ka sawi mi rawn an khum kha i duh leh kan khaw ho kha tih lai awm kha a duh leh an zawt vek thei, an la hre vek ang. Tichuanin a rawn an khum kha zu ei in mi khan Pathian thu a rawn hnawl a rawn duh lo va ni. Chutah chuanin kha thil a rawn sawi avan Pathian pawi i sawi avangin tun atanga rei lo te Sam Lukhaiah hian thihna a lo thleng thut dawn tiin Pathian min puang a. Lalpan min hriattir atanga ni hnihna nge ni thumna ah lungphu chawlin kan khua zirtirtu boral thut mai a ni. Chumi ka rawn sawi duh laia chu ei in mi misual mi fel lo kan tih kan zavai mai hian tumah Pathianah chuan kan tling lo mai thei. Mahse ei in mi khawvel mi kan tih pawh ni rawh se. An sim chuan si lo a, Pathian duh loh zawnga an awm chuan si loh chuan, simna a tel chuan si loh chuan Pathianin a pawm chuang lo. Kristian tha inringtu intit te pawh hian kan sim chuan loh chuan i Lalpan a pawm chuang lo. Chuvang chuan tun hun hi fel harsat tawh hun, bawlhhlawh anga bawlhhlawh reng awm hun niin ka hria chumi chu. Simna tel lo pian tharna kan tih hunah khan kan lut chho a ni i tihna a nih ber tiraw? A dikin ka hria khalai kha keimah pawn ka lo hmuh ve dan thin te a ni a. Khalai pawh kha sawi tur awm teuh dawnin ka hria amaherawh chu zanin chu ka sawi tak ang khan zawhna tam deuh leh deuh bawk avangin tlemin kaihtawi dan te khan thiam chho zelah ngai ta ila. Tichuanin zawh leh kan duh te chu Hei Pathian hian a hruaina che hi a ropui em em mai a, hmun dang dangah thil tih tur hrang hrang in ang lo tak tak hmangin a hruai thin che a ni. Khangah khanin han huphurh han hreh ngawih ngawih lai te pawh kha i nei vein kan ring a, khalaiah khanin eng emaw a zawng zawng chu sawi theih lo ang a, pakhat tal kha mi kha chu i tia mut pawh i mut theih loh chang te pawh i neiin ka ring a, khatianga hreh kha i nei em tih lai. Hreh chu ka nei ve hnem a sawi vek sen a ni lova sawi teh ang khan a mal te te khan sub subject hran hran min pe tih tur hran hran tih tur hran hran min pe kha a huphur awm vek ang hi a ni sia thlan bik tur pawh ka hrethiam chuang lova Zoramin ka chanchin an hria a a huphurh dan tur khang kha min hre turah ka ngai a mahse inhriat lem loh tur ka sawi mai ang a i chung zingah chuanin I hren pe reng a, i Aizawl khawpui ka fan kha i ka hreh te zing a mi a ni a. Engtik kum nge chu chu? 2016. 2016 kum kha Pu Hawla thutthleng vuakchhiat kum kha. Kha kha mi ka vuakchhiat pawh huphurh awm a, an chuang tawh te kha chu ka sawi lo ang an hre vek a. Tichuanin hren pe reng kaih kha a nia, ka sawi zau dawn nge dawn lo. Chumi chu i Aw Zoram I pianna Kraws-a i kir leh vat tur a ni, tiin Zoram au rawh min rawn ti a. Tichuanin Kraws-ah kan kir leh vat tur a ni tih kha a ni a. Tichuanin Lal Isua Krista hnenah, tichuanin kha kha Lal i tar tur a ni min ti a, i plywood hi ka awrh a, tichuanin ka tiin ka ziak a, rawng senin plywood varah hian. Tichuanin ka thianpa Hruaitea ka deputy te nen Pulai Thanṭhuama te inah kan awm a, kan inzui a. Tichuanin kei kha hrenpereng kaih tur a nia, hrenpereng kaih chu kan hriang a, ah i serh lai khuh a, mawng a thi a zep chhoh, hnam mawl hovin an ti ang deuh kha, khatiang anga tih tur kha a nia. Tichuanin ka huphurh lutuk a Aizawl khawpuiah chuan, tichuanin hei ah Enge ka hnung hi tawng maw hei englo lo sela hei tleirawl bawl kha tih lai chuan ka hnung hi a bawl nasa ve a ni. Hei an deh a min deh sak a, ka unau te ho ten ka mi a duk hnu te kha a awm a, khatiang anga Aizawl khawpui han chhuah kha ka hreh lutuk a. Tichuanin kan han kal ta a thak thingah sawn kan lut chho dawn a, kan hmelhriat te ho hian min hmu a, Ka serh zawn lai kha chu ka hma ka thil awrh plywood khan a khuh a, ka hnung lam kha chu khuh tu awm ve tawh lo maw? Tichuanin ka sawi fiam thu thin a, kan kal a rawngbawla min lo hmelhriat tu te nen khan kan intawk a, e kha awm te khawnge in kal dawn a an ti a, an rawn en a ka hma lam chu an hmu lo, thil Aw Zoram i pian a cross a kir leh vat tur a ni tih ka awr kha chu an rawn hmu a, ka serh kha an hmu lo a ni. Tichuanin hei kan au dawn a an ti a, tihian kan inkel hi min en zui thin kher a. A a mawng a lang a mawng a lang an ti thin a maw. Chu chu tleirawl chho tlangval hre ve tan tawh ni kha chuan zahthlak ve duh deuh mai a ni. Hnung bawl nen taksa vun kha mawi lo ve a nih chu. Tichuanin kan han kal ta Aizawl khawlaiah chuan kan han au a school pui kawnah te aw Zoram i pian a cross a kir leh vat tur a ni. I sualna a turu Lalpa hnenah a ni i kir tur. Lalpa lovah kirna tur a awm lo. Aw Israel, i lo inlam let a nih chuan ka hnenah ngei i lo let tur a ni tih ang deuh khan Lalpa hnenah i let vat tur a ni tih a ni. Chutiang chuan kan an au ta a, kha ka hup phurh lutuk a, Bawngkawnah hian kan au phei zel a, Bawngkawn atanga kan haw phei tur hi Bawnghawn bus stand i Ngaizel lam rawn tlan tur zawkah hianin bus Stand ah khan bus kan lo chang a, ka u hriati te thiante nen khan kan awm ho va, ka hnung lam building atangin nula ho an rawn chhuak a ni. An nui uar uar a, an rawn kal thei si lo va, ka u hriati nge ka thianpa hian awma i an nuih che nia tih ka hria ka hria ka ti a, ah tichuan bus ah chuan kan lawn a, mi khan min en duh lutuk a, mi ang lo angin min ngai a, mi ang lo awm ang khan ka awm vel ta mai mai tho maw ka ti ang deuh khan Lalpa hnenah kan inlam let vat tur a ni tih kha tih hun lai khan min pe a, Zoram mipuite hnam fate kan sualte sima kan letna tur khan saruak em kha chu min tih tir lo va, kha a har ka ti a, i hrehawm pawh ka ti. A nih chu. A saruak i nihna lai tak, saruak a kal kher a ngaihna lai taka kha chu chu a eng chu nge a entir deuh ber ni ta ang chu lai chu. Kan sualte zawng zawng i I veivut i kai kha inthing thla la tiang deuh khan kan sualna zawng zawng hlipin Pathian lamah kan sualte simin kan kir a, saruaka Lalpa hnen lamah kan inlam let tur a ni tih kha a entir bawk. Kalvari Cross entirna angin maw thihna, kan mihring hlui thihna in Lalpa lamah kan let tur a ni. A nih chu, chulai kha khalai kha chiang lo deuhin kan hria kan zawt nawn leh che a nia. Tichuanin Thil pakhat mi tam tak hianin Awmte chu Pawl chhuakah a tel ve tawh a, Pawlah Kohhranah a chhuahsan te an ti a, kha kha dik em? E, aw, Presbyterian Pawl chu ka chhuahsan. Aw, khalai kha engtin nge chhan te pawh kha a tul chuan tiraw? Umm, tun VC inthlan ni lo, 2021 ni tain ka hria kan thlan hmasak kha. Khatah khanin kan vengah sawnin mnf leh Independent VC ho kha an in el a, tichuanin chutah chuanin mnf an sorkar kha a nih kha maw tun term hmasa kha. Tichuanin tah chuan Lalpan inram ka independent tir dawn a ni. Inram ka independent tir dawn avangin Samlukhai chu In i Zoram awm dan tur entirna tura thil lo thleng na turin ka hmang thin a, darthlalang angin. Chuvang chuan tun VC inthlanah hian i mnf sorkar ruling lai ni mahsela in khuaah hi he Samlukhaah hian independent an sorkar dawn a ni min rawn ti a ni. Chutah chuan independent VC tur kha min pe a, kan veng Uruati te inah kan inpawl khawmna hmunah mi hmaah ka Lalpan min puan tir a, chuvang chuan nang pawh tuma i tuma thunun bik loh turin, keimah chauhin a ka thunun theih turin i independent tur a ni min ti ni. Presbyterian a ka awm lai khan speaker ka ni a, pulpit ah ka ding thin a, ka tawngtai dan tur hi pastor in min hrilh thin. Thunun ka nih chu ka thiam ang a, thunun ka ni a, Abrahama Pathian Isaka Pathian, Jakopa Pathian tiin ka tawngtai thin a. Khatianga tawngtai kha pulpit ah min phalsak lo va. Tichuan ka Pa tiin ka tawngtai thin a, Isua tawngkam hawhin ka Pa tih pawh an phal ngai lo a ni. Pulpit ka lawn dan tur nen lam min zirtir thin a. Kha ka Presbyterian chu a discipline a tha pawh ni mai thei. Bible a awm lem loh dan hmanga inkaihhruaina siam chawp pawh nia a tha ni mai thei a. Chuan pulpit a ka lam dan tur nen lam khan hrilh hriat ka ni thin a ni. Pulpit ah thlarau khawih chi kan ni sia. Tihian kan lam a, kan lo insawi a, pawh an phal lo. I lam nasat berin ding ngil deuh hlekin i ban i phar ang a, a tawk chiah. Chung zawng zawng chu speaker ka nih lai leh rawng ka bawl lai khan tiang khan ka awm thin. Thu ka au Au dan tur khami chin chu au suh, khami chin kha chu sawi suh tih ka ni thin. Khang zawng zawng kha Lalpan tuma thunun loh turin, keimahna ka duh dana ka hruai theih tur che in, in ram independent tir dawn ni entirna ang bawkin nang pawh i independent tur a ni min ti a. Chutah chuan Lalpan min independent tir ta a. Tunah hianin a pawl ang ni chuang loin Lalpan Sabbath min serh tir a, i Sabbath tunah hianin i kan serh thung a ni tih te kha kan sawi tel duh bawk a nih chu. A nih chu. Chulai chu Sabbath tawi tein a sawi theih chuan Sabbath kher kha enge tinge Sunday serh lo Sabbath kher kha serh tura tih chhan a che kha sawi fiah thei deuh em khalai kha? Sawi fiah theih lutuk ti mawi ang. Hei kan Bible hi kan eng lo lawk anga hei hi King James Bible a nia. Tichuan hei hi Hallelujah Scripture Hebraia an ziah English a an leh a nia. Chuan hei English in a inziak a. Tuna Bible Society of India kan leh an ziah hi King James Version Pu Biaksiama khan a rawn letling a, Pu Biaksiama khan lehlin dan an peih then tiin a sawi a, kha vang khan Pu Biaksiama pawh kha an suspend a nih kha. Chuanin Mizoram Synod phei chuan zawrh pawh phal lo a nih kha. Khatiang kha a nih avang khan kan han en ta a, English Bible atangin Mizo Bible reng reng pawh hi an let vek a ni. Chutia nih chuan an lehna origin kha English pawh hi a la original zawk tihna a ni. Chutiang chuanin Parallel Bible te hetiang Hallelujah Scripture English Bible en hian i chawlhni tia BSI in an leh hi i Sabbath tiin inziak vek a ni. I English Bible a original vekah hian Sabbath tiin a inziak vek a, Marin chawlhni tukah thlan en turin an va kal tih te pawh hi Sabbath tukah tih vekin a inziak a ni. Tichuanin Sabbath tukah tih vekin inziak a, mahse miin chawlhni tiin BSI ah lo inziak laklawh tawh sia. Chawlhni kha miin Sunday anga an rin tlat si kha chuan Bible a chawlhni tih chauha inziah si kha chuan Sunday kha chawlhni mawn ti tlat tawh mai a ni, kan hrethiam ang chu maw. Chutiang chu a ni a, chu chu Bible in Sabbath a ti bawk a, ka mite chhinchhiahna a ti bawk a ni. Tichuan, kei leh ka mi Israel-te inkar a chhinchhiahna a ti bawk a, Israel kan nih thu Lalpan min pe bawk sia, min chhinchhiahna tur a ni, tih a ni. Tichuan, vawiin hian Sabbath hi amaherawh chu ka va Pathian lam a ni chuang miah lo. I, ka va Pathian lam a ni chuang lo va, i, hei, mi in India flag te an nei a, USA flag te, India flag kha a rawn kal a nih chuan e saw saw India chhinchhiahna tihna ang khan vawiin ni ah hian hei ka beng hi a parh a, ka nu hianin ka pian tan tir hian tuipui ral te a la kal anga ka fapa hia Pathian thu a vain tuipui ral a la thleng dawn a ni i chuvang chuanin Pathian chhinchhiahna tur a ni tia Pathian chhinchhiahna kha vanram ka kaina tur ni miah chuang lo mahse Pathian mi Foreign ah te a la kal anga tuipui ral te Pathian mi tih chhinchhiahna a ni a ti mai a ni. Khatiang deuh an Pathianin a mite chhinchhiahna a tih avangin min chhinchhiahna tur a ni. Tichuanin ah a hmain hei chu Presbyterian ka chhuahsan a, Independent in ka awm a, ah tiang khan ka awm chho va, ih amaherawh chu Lalpan ih min chhuah tir a, tichuanin ih Monday, Tuesday thawh tan thawh leh nilai tih vel te khan a awm chho ta. Khatiangah khanin pawl chhuak zero ram nih kha chuanin ih lo discipline lo a ni. Chutah chuanin Pathianin a ka mi Israel te chhinchhiahna chu Sabbath a ni a tih avangin chu miah chuanin min luh tir leh a. Tichuan tun hunah hianin Sabbath ka ser a, amaherawh chu Lal Isua Kristan min ko hrang a. Chuvang chuanin Presbyterian min min ko hrang lo va, Baptist in min ko hrang lo va, Tirhkoh Paula te, Petera te awm lai khan Presbyterian, Baptist, UPC, Roman pawh a la piang lo. Mahse, khami a pian man kohhran an ni tawh. Chuvang chuan Isua Kristan ka ko, Lal Isua Kristan a ko hrang a, Isua kohhran ka ni. Isua Krista kohhran ka inti a, a ni tan Sabbath min serhtir a ni. EKK i nih ber chu tiraw? Aw. EKK aw Isua Krista kohhran kha a ni mai a. Helai leilung leilunga EKK lam ni lovin maw? Leilung EKK. Van lampang EKK zawk maw? A nih chu. Tikhan a chiangin kan ring a, Sabbath serh chungchang pawh kha tiraw? Tichuanin hei rawngbawlna tam tak i nei tawh a tah chuanin Pathian hnathawh ropui tak tak i hmuhin ka ring thin a ni. I beisei loh deuh deuh te pawh khang zingah khan i rawngbawlna tawh hman atanga vawiin ni thleng hian tin i rawngbawlna kher lo te pawh a ni thei. Nangmah zawna Pathian hnathawh ropui tak mak i tih ve kha sawi chhuah tur kha i neih chuan kan zawt daih teng che. Nia, Pathian hnathawh ropui tih hi nichin ami ang bawk khanin a tam lutuk a sawi tur. ber pawh ka hrethiam lo va, amaherawh chu sawi leh sawi hnu mite hriat ngai loh bawk ang kha sawi leh ta ila. Ih hei mitthi tawh tura an ngaih Pathian a kaihthawh chi ang tih ang thil mak hrang hrang chu a tam a, ih khatiang kha chu eng pawh lo ni ta sela. Ih Mizorama ka au tan tirh hmasak ber dawn hian ih Zoramah Lalpan mi ah i mi sawtilai Arhuan Centenary Biakin ah sawn i tawngtai tlaivarin hun ka hmang a. School kan kal a, kar tin zir tawp ni zan apiang hi school hei weekend kar tawp a nih vang hianin a tuk inrinni te nianga ka tia Presbyterian ah ka lo awm a, tah chuanin zan hi tlaivarin Pathian bia hian hun ka hmang ziah thin a ni. Chutah chuanin khamia ka tawngtai tlaivar kha zing lamah hianin ka fapa pulpit hmaah hian lam tuain ka thing thi a, ka fapa Zoramah chhiatna a lo thleng dawn a, Zoram District tina i au chhuak tur a ni, min rawn ti a ni. Tichuanin favah i keng anga i favah chuanin Lalpan a mi a buh takte a sengkhawm dawn tih a entir ang. Tichuan pawndum i veng anga i pawndum veng chuanin ramah thim a lo thleng dawn a ni tih a entir ang. Tin iptepui i ak anga i iptepui ah chu buh zem tih a entir anga a mi tak A buh tak te fava a lak chu a zem ah a khung tha ang. Kamis var i ha ang i kawr var hak chuan thim zawh eng a lo kal dawn a ni. Ka mi te en a ni tih a entir ang min ti a ni. Tichuanin ni rawn tlang sang tawh a kan tichuanin ka tawngtai a ni. A Lalpa chutiang ang ni tui tur te chuanin pawndum pawh Aizawl ah kan kawl lo va, i favah pawh ka nei lo. Kamis var pawh school form a ni mai a, Chutiang engmah dang ka nei lo va sin, Sumo ah ka chhungte rawn thawn rawh u ti dawn ila Sumo rawn tlan vek tawh sia ka ti a. Tichuanin keiman ka peng che min ti a ni. Tichuan ka tawngtai lai chuan Aizawl Mission Vengah sawn in leh lo kan nei a. Tichuanin tlan Kal chho la in in chhuar chung chhuar chung chhip a suitcase in hawn ngai loh kha han en rawh min ti ni. Biakin atang chuan chuan chu veleh chuan ka tlan chho ta ka u hriat hian chhuat a lo nawt a. Tichuan ka tlan chho va chhuar chungah chuan suitcase khawih tawh ngai loh khawih lo na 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 a kil a kil chhip a dah phei chu a lo bal tawh a. Tah chuan ka lawn chho ta suitcase chu ka han hawng ta a ni. Chuta suitcase ka han hawng chiah chu a chung berah hian Kamis thar hlak la inpek tha thlap lo inthlep tha hi lo awm a nih chu a mak dan chu. Chutah chuanin e Lalpa a mak lutuk ka ti a chhuar chunga awm kha ka u hria ti chhuat nawk a u hria ta mak lutuk ka mak lutuk ka ti ti khan mak kha ka ti lutuk a ni. Chu chu Mizorama ka au tan tirhna tur a ni bawk a mak kha ka ti lutuk a chuanin Lalpa a kamis chu awm mahse pawn dum a la awm lo ka ti a chhuar chungah chuan ka tawngtai a keu rawh min ti ni. Chuan sukhe chu ka keu a, a mawngah hianin pawn dum chu lo awm leh a nih chu inthlep hian. Tichuan ka han pharh ta a, pawn dum tlangah hian Alpha and Omega tih hi lo inziak a ni. Chu chu makhi ka ti lutuk a, Lalpa vang lutuk a, vang lutuk ka ti, a ropui ka ti a, Pathian thil tih theihna. Tichuan ka chhuk thla ta a, school naupang kan ni, ka nu tena min rawn chawm kan ni. Chutah chuanin naupang te ka la ni a, Chuanin khatih laiah khanin i lunglei zin ka ngai a, lunglei ka vawi khat kalna tur a ni. Chhungte kan nei lo va, hmelhriat pakhat mah ka nei lo. Chutah chuanin thawh chhuah ka nei lo va, school ka la kal a naupang te ka nia. Tichuanin pawl riat vel ka niin ka hria tah chuan in ei miten an fa pawl riat bawr tur kum Vel kha lo ngaihtuah se la. Chutah chuanin keimah in lunglei chu zin turin ka kal tawp a, ka nu ten min ngaihtuah em em a, thlen in tur ka hre si lo va. Chuan ka tawngtai Lalpa thlen in tur ka hre lo va, khawiah nge lungleiah hian ka thlen dawn ka ti a. Biak in hei a skirting vel i cement a bang chu Assam type la ni si, concrete a in la sak loh hei tiang lai ang kha a ban vel cement ringawt kha min hmuh tir a ni. Chutah chuanin Chutah chuan i va kal anga gate nei hi min hmuh tir a, ka tawngtaina chuan. Chuan chutah chuanin nangma i thlen in tur ka pe ang che tiin pu putar pakhat mipa sam var hi min hmuh tir a ni. Tunge a hmel chu ka hmu lo. Tichuan chumi rinchhan chuan keimah in ka kal ta tawp a. Tichuanin ka nu te hnen atangin ka kalna tur ticket man lak a rem lo a ni. Lalpan ka tum ang che min ti a. Tichuan ka wallet kha en se cheng khat pawh awm lo. Thawhchhuah nei hek lo nu leh pa te chawm ni si kha chu. Tichuan Sumo ticket la turin Millennium Centre bulah ka va kal phei tawp a, dam veng thak thing ka chhuah chhoh hma sawn nu pakhat hian min lo ko a ni. E, khawngaih kal dawn, khawngaih kal dawn min ti a, Lunglei lamah i ka zin dawn a Lalpan min tir a ti a, Sangkhat hi ka pek che a tul min ti a, Sangkhat chu mi pe ta tawp a, Sangkhatin ticket chu ka la ta. A ni. Tichuan. Chu chu lawkin maw a hriat a hre sa che mi chu chuan. Aw awmte min lo ti. Aw dam veng min lo hriat tu nia. Tichuan chu Lalpan ka tum ang che tia min hre sia pawh ni se min tum tawp a ni mai. Tichuan kha pawh ropui ka ti tawp. Chuan kan va kal ta lunglei chu kan ka va thleng a, hmelhriat ka nei lova ruah hi a sur a fur lai tun ang lai hian in ka hria. Ruah hi a tla cher cher a, Chuan Lunglei veng lai sumo sumo dinna thinah ka chhuk tawp. Tichuanin mi dawr kawtah ka ding a, ka bag ah ka kalna tur ka hre lo. Lalpa khawiah nge ka kal dawn? Ka ding lamah kawng a awm a, ka vei lamah kawng a awm a, kalna tur ka hre lo ka ti a. Tichuanin ka biakinn hmuh tir che kha zawng rawh tih kha lo thleng ta. Biakinn awmna chu ka zawt ta, khetiang laiin biakinn hnai a awm em ka tia mi khawlai lo kal kha, mi dawr kawt a ding tawp kalna tur hre lo kha. Tichuanin khitlai khian Presbyterian a awm a, hutlai khuan Baptist a awm a tih min zawt a. Presbyterian mi ka nih vang khan Presbyterian biakinn lam ka pan ta, ka zawng ta. Chuan Presbyterian venglai Presbyterian biakinn Kha kawngpui atang ka zuk hawi thla kha Lalpana min hmuh tir ang gate kha ka zuk hmu ta ni. A biak in ah kha ka la hmu chiang lo. A gate a nei ta ka ti ka zuk thla ta. Ka zuk thla nai tawlh tawlh a Lalpan min hmuh tir a skirting cement a bang leh a chung rangva a sam type la ni si kha a lo ni ta nih chu. A Lalpa bak lutuk a bak lutuk a ropui lutuk ka ti a. Chuan gate ah chuan ka lut ta ni. Tichuan ka tawngtai dawn a kha tih lai khanin i crusade nei an lo awm a, chuan upa pakhat hi a rawn kal a, chuan upa chuanin khawi atanga rawn kal nge i ni a min ti a, tichuan tleirawl tan tirh kha ka ni ve tawh sia, khawi atanga rawn kal nge in ni a ti a, e Lalpan i min tir a ka rawn kal tawp a ka ti a, chuan chu pa chu chu upa chuanin tunlaiah drugs addict Ruk ru hi an tam khawp a, hetiang lai hianin kal kan phal hlei nei min lo ti a maw upa chuan mahse a awm reng a kha kha mahse a ka tawngtai dawn chutiang ka ni lovang ka ti a chuan ka tawngtai ta ka tawngtai zo ka chhungte kha chanchin ka hrilh a phone in tichuanin ka thu reng a thlen in tur ka nei lo biakin kawtah keimah in riang tak hian ka thu a chutah chuan putar pakhat samvar hi rawn kal ta tichuanin samvar hi rawn kal a E, ka pu, ka ti a, i khawi ami nge i ni a min ti let a, tichuanin enge i rawn tih dawn a te min ti a, tikhan ka sawi a ni. Chutah chuanin e kan i chu chutiang khatiang tiin ka dinhmun te Pathian min tihna te ka sawi a, chuan ka pu chuanin kan inah E, i lo awm ang, min ti ta a. Tichuanin Pathian min pek ang chuan in min pe ta. Kha kha ka thil tawn mak leh Pathian min hruaina tam tak kara mite hnena ka puan zarah kha kha tang teh se. Aw, ngaihnawm khawp mai, ropui khawp mai. Tin pakhat leh lawka chu khawiah nge maw in kal tum khanin i sava nge ni Eng emaw ni khanin ei tur a pe tawh che em? Tiang deuh kha awm em? Umm, eng lo khuaiin. A khuai zawk maw? Aw. Aw khalai kha tawi teh kha khalai kha. E. Ka sawi lawk teh. E. Aw kha kha Pu Hawla thutthleng kan vuak chhiat dawn. Aw. Kha a niin ka hria. Nangmah pawh khan office atang te pawh khan in office ka education department te rawh. Aw, nia aw. I min rawn hmu thin in ka hria. Nia aw. Min rawn ru thin mai in ka hria. Khang te pawh ni se Pu Hawla thutthleng Gate bula kan awm tih min hmu thin tu a i tang a, evidence a ni nghal, witness a ni nghal tih chu. Aw, mahse khuai tak kha chu office atangin rawn hmu pha lo mai thei a. A hnu daih ah ka hria. Aw, kha kha i Pu Hawla thutthleng vuah chhiat kan tum lai kha nia ka ka thianpa Elcho a ni a, Republic Veng i kha te pawh kha Pathianin a min pek a nia, amah nen hun kan hmang chho va, a ril a ṭam a ni thum chhung chaw ang enga chu chaw nghei ngai lo a nia, chaw kan nghei a, chuan zingah hianin i gate vengtu ṭhin CRPF an tiin ka hria, khang ho kha exer laiin an rawn tlan ṭhin a, Chutah chuan kan ril ṭam kha i ril ṭam em ka ti aw a ti a. Pathian hnenah chaw kan dil anga len deuh va te unau pawhin. Ei tur Pathianin a pe thin alawm ka ti a. Tichuan aw le a ti a. Chuan ka chho va CRPF khitah Chief Minister bik kawng tlanna gate lamah zawk khan ka chho va. Tah chuanin Pathian hnenah chaw ka dil a. CRPF ho awmna building bangah hian khuai bu a awm a. Chutah chuanin khuai chuan naute chu rawn pu a, mi rawn pe a kutah hian chu chu ka nau nen chuan kan insem a. Kan ei a. Naute chu maw? Aw. Chu chu evidence a awm loh ka hlo avangin kan ei lawk duh lo va, hnahthelah kan dah a. Tichuanin ka chhungte ho an rawn kal thla an rawn la phawt a. Mahse ni khan a lo em uih deuh tawh a. I hulhliap hnuai pawh kan awm mang lo va, kha ti lai kawngah khan kan awm tawp vang a, tlem chuan a uih deuh tawh a, mahse chuti chung pawn kan ei ta. Kha kha Pathian min chawm ma, Lalpana min hruaina hrang hrangah hei ramsa te nena han in i hmuhkhawm te i aw hei sawi tur a tam lutuk ka, ramsa te nena han in hmuhkhawm te, sava ho te nena inkhawmpui kan neih te pawh tlang thianghlim kan chen te pawh a awm a, i khatiangah te paw'n Lalpan min chawm a, tichuanin ramhnuaia hnim te leh thei te hei ka ring thin a, i chung te chu Pathian min hrualna thil hrang hrang kha min chawm a, amah min enkawl thin ramhnuaia ka khawsak lai vel te pawn maw? A nih chu. Nia, kha lai vel te kha mi tawngkam tang ka lo hre deuh a, chuan chumi chu in ei chuan in puar phah ta em? Puar lutuk, vawikhat mah kan la ṭam tawh lo. A nih chu, a nih leh khalai kha maw? Hriat kan chak a chu a lo pe dawn che tih kha i hria nge engtin nge khalai kha in pek dan lai taka kha a lo thlawk ve ve kha i lo dawh tawp nge engtin nge khalai kha? Aw, Ka ding kha ka tawngtai ka tawngtai zo hi khua hi a bu atang hian hei ka meng ta a, hei meng pahin ka kal kual a ka dil a, tichuanin ka ding a khuai awmna bu lam hi thian ka en ringawt a rawn pe dawn che tih pawh ka dawng chuang lo. Chuan khuai chuan a bu atang chuan naute hian rawn pu chhuak a, Ka lam a rawn kal a thian ka lo duh a, a rawn tum a, mi rawn pe tawp. Ka dil zo chiah ni se Lalpa min pek a ni ka ti mai. Ka au vak vak mak ka ti lutuk kha maw. A nih chu, in man hle ni chu ta rawh a. Aw, hei a ngaihnawm khawp mai, khatiang kha sawi tur kha hei awmte hian a ngah hle mai a. Amaherawh chu kan sawi vek seng dawn lo a. Tunah chuan kan thupui deuh reuh a kha, a hma khan kan sawi tawh ang khanin Zoram hmabak tih kha kan thupui deuh ber kha ni vangin khalai zawnah khan kan han lut chho dawn deuh ang a. Mizo te hi Israel hnam beram bo kan ni tih hi mi tam tak sawi dan a ni. Tin, tunah hian Zoram angah phei chuanin awih lo hi tam tak kan la awm bawk a. Khalai kha engtin nge Mizo te hi kan hmel a inang bawk si lo a, kan pianphung kan nihphungah kan engkimah hian kan inang lo emaw tih mai tur hi a ni. Engtin nge Israel hnam beram bo chu kan nih thei ang tih kha ka zawhna che chu ni ta a. Khalai kha i duh dan angin mi han Chhang teh le. Israel hnam bo kan nihna hi a history ten mi ten an chhui nasa a, a lehkhabu te pawn Israel hnam bo kan nihna veitu te pawh an ni nasa a, then chu an pem phah hial bawk a, chutiang chuanin an ti nasa tawh a, keima dawn dan Thlarau atanga ka dawn dan ni ta sela, tisa chuan min min khing thei a, Thlarauva Pathianin ka dawn dan angin ka sawi zel tawp ang a. I rinhlelh theih ruah loh hian Pathianin min hruai thin avang hian khat atang khan ni ta sela. I Lal Isua Kristan rahchhuah inzinga ta rahchhuah tur hnam hnenah pek a ni ang. I Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni anga, rahchhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih hmang khan min be ta a. Tichuanin Chuvang chuan rahchhuah tur hnam kan nihna leh Pathian Israel hnam bo kan nih dana Lalpana min hrilh chu Saisih chhuah lung kan phawrh atang khan lung Israel lungpui Lalpan Israel lungpui a ni a, chu a Israel hnam fate min phawrh chhuah dan tur min hrilhna kha mi kha ka dawn dan te kha kan sawi mai ang a. I tum khat kha ka dam lo vak a, meat liam leh thin lianin ka awm a. Ka chhungte leh unauten thi turin min ngai a. Rawngbawlpuiten awmte hi a thi, a thih hma in hmu duh a nih chuanin i tunah tlawh hun a nin lo ti thin a ni. Tichuan ka ka hmai ka phih zawng te hian a eng vek tawh. Kan in entir a, in lamah min enkawl a. Tichuanin chuta thi tur anga ka inngaih lai chuanin Tum khat kha inbuh inbual ve tawh ang dam lovin ka mu reng a, inbual te pawh tha ka ti a, ka u Hriati ten min buaipui a, inbual turin bathroom ah phei ka tum kha thlarau in mi rawn pawl ta a ni. Chutah chuan thlarauin min rawn pawl kha kan tawngtai ta ka u hriati nen chuan inbual ta lo chuan. Tichuanin kan tawng hriat loh nen Hallelujah Amen tihian kan tawng hriat loh te Hallelujah te a inrual chat chat a, kan tawng hriat lova kan tawng te kha a inang chiah chiah a ni ti khan a awm dun ta. Chutah chuan kan dam lohna thu te Pathian hnenah kan thlen a, tah chuan Pathian thu hi ka hnenah a lo thleng a, i thinlungah hian chiang tak mai hian i dam lohna chungchang application hi min rawn biak danin ka sawi ang, English nen a rawn inpawlh a, mi chuan awi awm lo rawn ti mai thei a mahse ka dawn dan ka sawi hmiang a, i dam lohna chungchang hi application an rawn theh lut nasa tawh a, van agenda ah theh luh a ni. Van rorelna chuan i chung chuang thu hi a rel dawn. Tih kha min rawn hrilh a nih chu ka dam lohna thu kha. Chutah chuan mak hi ka ti lutuk a, kan hallelujah ka harh hawk hawk mai a ni. Mahse dam chu ka ni chuang miah lo. Chuan a tuk a rawn ni leh a, a tuk tlai, a tlaia kan tawngtai ang bawk khan a tuk tlaiah kan tawngtai leh a. Chutah chuanin kan tawngtai laiin keimah hian thu a lo thleng leh a ni. Van agenda in van agenda va van rorelna ina i dam lohna chungchang application an rawn theh luh hetiang hian kan pass thawk leh khatah tih dam nghal i ni lo vang a, muang changin i dam chho vang tih kha a rawn reng leh zawt a, e mak ka ti lutuk a, chuta tang chuan Pathian khawngaihin avangin ka dam chho deuh hret hret tan ta reng a ni. Vai damdawi ka hmang a, Lalpan In ramah hian ka mite ka lak chhuak dawn che u a, in ramah hian leilung damna damdawi ka thuh ruk a awm a ni, chu chu hmang rawh min ti ta a. Tichuanin thil chi hrang hrang damdawi min hrilh kha kan deng sawm a, chumi tui chu ka sawr a, kan min sawr sak chu chu ka in chho ta. Tihian Lalpan min ti dam chho hret hret ta a ni. Chutia ka dam loh lai chuanin ka dam kim hma chuan Phawngpui tlang leh saisih chhuah chhim tuipui lui atang hian ka lung hi a leng em em mai a, rawn kal rawh i Lalpa thil siam ten kan ngai che tih ang deuh hian min rawn ko ni hian ka hria a ni. Ka lung a leng lutuk a, ka mitthla ah hian Phawngpui ram ngaw te leh lui tui te hi ka mitthla lang a ni. Chutah chuanin fur lai a ni a chung lai chu. Chutah chuanin enge ni Lalpa ka lung a leng em mai han fan te ka chak I ka fang dawn mi kang ka lung a leng lutuk ka ti a. Chutah chuanin i keimah hianin thu a lo thleng leh chu ka fapa chhimtuipuiah khian saisih chhuah lui chhimtuipui a nia, saisih chhuah chu a kam kha a ni mai ta, a luiah khianin lung thuh ruk ka nei a, chu chu i han phawrh chhuak tur a ni. Min ti ni. Chuta mi hmuh tir lai chuanin chu lung chu calendar ang tiat vel hi nia. Mizoram calendar ni lo. Calendar ang tiat vel hi nia. A tlang hi awmze nei hian thian a kir a. Chuan a lai takah hian a khi thla hi min hmuh tir a ni. He lung hi ka thuk rua han hai chhuak rawh. Min ti ta a ni. Tichuanin fur lai a ni a, chhim tuipui chu Mizorama lui lian ber a ni. Tlawng chu lui sei ber a nia, chhimtuipui chu lian ber a nia. Tlawng pawh a len tawh teh reng nen fur lai chuan chhimtuipui len dan tur chu engtin nge ni ang ka ti, fur lai a ni a. Tichuanin tui ka hleuh thiam bawk si lo, tui thiam ho hi hlawh neiin kan chhawr teh ang ka ti a, tui thiam ho ka zawng kual ta a. Tichuanin Pathian mite ho te ka be rawn kual bawk a, Pathian miten Lalpan a ngaihtuah dawn che lawm te min ti a. Tichuanin tui chhung luhna tur thuam vel te kha ka dap kual a ni lei tur te maw. Chutah chuanin Pathian hnenah mihringin kawng ka dap a mahse ka beidawng a. Tichuan chhimtuipui len laia luia lut kha miten an harsat a nih chu a harsa an ti a. Tichuan ka beidawng ka tawngtai kha Eliza pawhin luiah thing thingtang a va vawm lut a. Chuanin hrai tui a tla a lo lang chhuak a nih kha. He tuipui thuk tak leh rapthlak tak atanga lung phawrh theitu ka ni lo vem ni? Tih kha keimah hian a lo thleng a ni. Eliza hmanga hrai Pathian a lan chhuah tirna atang khan, E Lalpa, ka ring che ka ti ta a. Tichuan Saisih chhu a kal tur chuan Ka u Hriati leh ka paruata te, Bualpui via ka naute Lunglei i Ṭawipuia ka u te ho te nen kan inzui chho ta motor chuan. Chutah chuanin Saisih Sangau kan thlen hma hian. Sangau khua ramriak te mumangah Sangauah hian Pathian mi pawl chhunga Presbyterian kan la ni tah chuan pawl chhunga la awm Pathian mite an lo kal dawn a, anmahni hmuak turin han haw rawh u tiin nupa ramhnuaia ramriak an mumangah vantirh kovin a lo hrilh a. Chu chu an rawn haw a, kan thlen ni takah an rawn haw a, chuanin min lo hmuak a nih chu. Chu chu an hmuh dan kha ka sawi ve a ni mai. Kan ropui e tihna ni lovin Lalpa vang chauh ni sela. Tichuanin min lo hmuak a, Sangau atang chuanin saisih chhuah kha kan thlen in atang khan chhim tuipui kha ka zuk en a ni. Ruah a sur a, a paw phut a, a lian si a, ka ka zam ka mang ang. Tichuan kan chhuk thla ta Pangkhua atangin a nal bawk si a, a kal tawh chuan an hria ang. Zip road ang a ni a, fur lai chuan a nal a nal zia chu kawng chhuk vek a ni a, pick up in kan kal a, kan tawlh thla a ni, a brake chung hian kan tawlh thla a. Tiang kha a ni a, kan chhuk thla ta a. Tuipui kama ka awm lai chuanin puan varin Eliza tawngtaina angin ka inkhuh a. Liandova te unau khan lui mawng lam an pan a, pumpui a sapai pumpui a mi dar an zuk hai chhuak. Lui mawng lam pan rawh tih hi ka tawngtai lai chuan keimahin hriattirna a lo thleng a ni. Tichuan kan chhuk thla a, Khati khati laia a lui kama awm te khanin i e khuti lai chu chhuk chi lo. Kan lut ngam si lo tui chhungah chuanin kan beidawng a, ka beidawng ka rilru hal chu ka kalpui te hoin eng angin nge min ngaih ang. A puan ang pawh hmu mang si lo, a kil tlang a kira laia khi te awm mang si lo min ti dawn. Ka rilru hal lutuk hi Tui ni tui tui tiang lai chen vel lek mahse lung rawn pawng chhuak tuiin a chim chin loh pawngah hian a kamah khan a chungah hian ka ding ta anih chu. Chutah chuan ka tawngtai Lalpa Eliza ang khanin Eliza ang khanin hrai pawh i lo lan chhuah tir a ni lo vem ni? Vawiin ni ah hian he lung hi keima'n ka phawrh thei i ti ni lo vem ni? Mihring in tih ngeina kan hre lo, i thil tih theih zia min hmuh tir la, lung chu rawn phawrh ta che. Ka tawngtai ka au ta anih chu. Ruahna mai lovin a rawn sur a, tui kha a rawn lian ta anih chu. Tui kha a rawn lian a, ṭiau kha a rawn lian thla bawk ta, livir khan a rawn vawr chhuak a lui kam sirah chuan ka lo la ta anih chu. An mak dan chu Pathian ropui zia chu. Chulai chu ka lo zawt lawk ang che. Khami chu chung zawng zawng lai chu in mit hmuh lai ngei khan a thleng tih nan maw? Aw, khan tui a rawn lian a, aw livir a rawn hmu a, tui ah kamah khan thian a rawn phone chhuak. Chutah chuanin, chutah chuanin ka a mak ka ti lutuk a nih chu. Ka hallelui, ka u hriati te pawh han hallelui kan au a ropui Pathian hnathawh ropui kha a thleng a nih chu. Chuanin, Ngawi teh u, chik deuh khan en leh rawh u, a lai kha a khi thla em ka ti leh a, ka fiah leh nih chu. Chuanin an han en, kan han en, chuan Paruata kha niin ka hria, a awm teh hei a khi a ti a, ka va en ve, a rawn khi ta tak tak mai nih chu, an ropui dan chu. Chutah chuan Pathianin i lung kha phel ula, a phel lehlam kha i Myanmar Burma ram laiah in va phun ang a, a phel lehlam kha Mizoram lamah in in phun tur a ni. Tichuanin Lazai sin hei khawl la kawr kilh kilhna Lazai sin tiat lek hi hei hi in zam tur a ni. Chu chutah chuan he hmunah hianin lei an la rawn dawh dawn a ni tih kha min pe a ni. Tichuanin hun a rawn kal chuanin Chutah chuanin chu lung chu ral lehlamah in va phun ang a, Mizoram lei kha in la ang a. Chuan Burma ram lamah in ken phei ang a, lung chu Mizoram lei chuan in phun ang. Burma ram lei in la ve leh ang a, Mizorama lung in phun kha Burma ram leiin in chilh ve leh ang. Chu chu he ram hi huang khat in ni. Myanmar rama Chin unau te hi unau in ni a pum khat in ni. In ram hi a independent anga ram zau tak ka pe chu ram khat in ni. Chuvang chuan ka zawm chu a ni tih entirna a ni tih min rawn ti ta a ni. Tichuanin he lei in phu in in chhilhna tur lei in laihna tur chu mau phel ka dah a. zawng rawh u tih kha a lo thleng leh ta a, tichuanin lui ka mah vek chuan tichuanin ka sawi leh ta a, chuan Mamuana kha lui mawng lamah zawng turin a chhuk thla a, Paruata kha chhak lamah a chho a, ka u Hriati leh ka u Jepui te leh sawtah ih Lungleia u Mapui te ho te kha ka kiang lamah chuan an awm ta. Tichuanin Mamuana khan a zuk zawng a, a hmu si lo. Tichuanin Ih, tichuanin Paruatan khi lamah chhak lamah chu an hmu si lo. Phelsep te chu an hmu a mahse phelsep a ni lo, mau a phel kha a ni tur a ni sia. Kha ka puan lawk leh vek kha a ni bawk sia. Tichuanin Paruata kha Awmte, hei mau pum chu ka hmu a rawn ti a, a pum tun lo a phel tur ti a ni. Tichuanin a phel Paruata kha a fapa ka nia, ka patea a nia. I a rilru a hah kha midang lakah ka mualpho a hlau. Ka mualpho a hlau lutuk kha Paruata chuanin An hmuh loh hian ka vaw phel dawn man le ti. Ka ei min hum kha duh ka mawi loh kha hlau lutuk kha. Mahse awmte hian Pathian in a hriat tir leh si che anga ka hlau bawk si a ti a, a lo ti ngam lo a ni. Tichuanin Mamuana kha a rawn kal ta, awmte hei ka hmu a rawn ti a, tikhanin a rawn au ta a, Ka ute pahnih chu Amen Hallelujah an ti a, ka hmu a tih kha la rawn lang lo va, khut atanga rawn kal a nih vang khan eng tiat nge eng nge a mau phel dana kha kan la hre si lo va, an Hallelujah ti khanin an lawm a, thet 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 te an ti a, lo lawm lutuk kha a rawn thleng kha mau phel a lo ni leh si lo va, e kha chu i i I mau phel a ni lo. Dap nge phel sep khan in ka hria. Lal a dik lo kha chu ka ti leh sia. Ka u te chu nui leh uar uar a. Chutiang chu hun kha kan hmang chho a ni. Nui za thlak bawk, mang an thlak bawk. Tichuanin an beidawng a ni, an zawng kha. Chuan Ṭiauvah chuan ka dinnaah chuan ka ṭhing ṭhi tawp a, ka beidawng kha. Ka beidawng ti mai ang, ka rilru kha a hah ve a nih chu. Lalpa, mau phel ka dah dawn i ti si a, hmuh tur a awm si lo. Vawiin ni ah hianin khawiah nge i dah? Min pek loh chuan ka ti a, ti turin min ti a ka ti dawn ka ka ti a ni. Ka tawngtai kha Lalpan i hma mi kha zen rawh pawh min ti chuang lo. Khati ka tawngtai pah rilru hah tawh nen khan ka thing thi kha ka tiau kha ka hai tawp a ni ka thing thi ta hma kha. I tichuan ka hai a thil hian ka hai a, a chhungah hian mau phel chu lo awm a nih chu. E mak ka ti lutuk. Pahnih chu tina mi? Pakhat chiah. Pakhat chiah lo awm a, tichuanin pakhat a phel lehlam chiah ang kha a lo awm. Tichuan chumi chu kan hmang ta a ni, Mizoram lei chu kan lai ta a, man tih sawt lama phunna tur. Chuan hetia ka laih lai hian Aw rawh aw, hei hi mau kha ni ta se, hei kha mau kha ni ta se, tia ka leih lai hian, tia ka leih lai hian a lai takah hian a rawn bung hmiah. A lai takah hian a rawn bung ta, a chung lam zawk kha hian a tla thla tawp. A bung hmawk a, chu chu Mizoram lei leih nan kan hmang a, chuan a rawn bung ta kha Burma lamah kan keng phei a, Burma ram lei leih nan. Mau phel pakhat kha a laiah rawn bung a nih chu ka laih laiin tawp mai a. Chuan mah kha kan ti a, chu chu ka sawi let leh ang a, chuan chumi Mizoram lei kan lai chu kan chho va, la zaizamna tur kha Ṭiau nena infinna ai khi ta chhak a ni ta. Tichuanin Khatlai kha chu a kuang a lian a, mahse a hlauhawm tawh lo va, lawngkhalh ho khan kan kal ngam an ti ta a. Chuan lawngkhawlh hotute chu min phur phei ta a ni. Chuan lung te chu kan phur phei a, Burma ram lamah chuan lung chu kan va phun a, Mizoram lei chuan kan chhilh ta a. Tichuanin Lazai chu kan zam ta a ni. Khawl la sin si, ruah a sur a, thli a thaw deuh bawk a, tichuanin ih tichuanin A kam a len avang khan a chat ang an ti a ni. A a i a tian a kul thlang a tuiah te awm ang a an ti a, lawngkhalhtute ho khan min awih lo va ni. Mahse Lalpan ti turin min ti kan ti tho tho angai kan ti a. Burma ram lama lei kan lai zo chu lung kan phun a la zai kha kan zam ta. Tichuan mawt Lawngah khan kan chuang ta, ka hnunga lawng khalh dawn min nui a ni. Ka thiante ho kha thahnem ka ngai lutuk kha, ka vin a, ka u te ho te kha in kut dah dan kha fimkhur rawh in pawt chat ang e, ka ti ka ti emaw ka thahnem ngai kha. Mahse Lalpa in min pui ang ka ti a, lawnga kan chuang a chanve vel kan kal thli lo thaw hian chung lam a kul chho hian a vawr ta a nih chu. Chung lam hian thian a kul chho ta daih mai a, ral leh lam chu tui Chat miah lovin kan va thleng, kan zam ta a ni. Chuan kan han zam kha ka paruata chuan i a lungphunna tur kha a siam leh a, lung kan zuk phunna tur kha maw lei kha lai khuar a nih chu. Khami a laih khuarah khan a kut atang hian thisen a rawn chhuak ta tawp mai a nih chu. I paruata kha a kut atangin thisen a chhuak a, ngatinge i intipem a mi ka ti a, ni lo a rawn chhuak tawp a ti a ban atangin. Khawi atang khan nge Hei tiang lai atang hian aw tiang lai atang hian a rawn chhuak tawp a ni. Tichuanin chutah chuanin chutianga a sawi rual chuan ka rilruah hian ih thisenin kan programme kha Lalpa min hruai nem ngheh a ni. Tichuan he hmunah hian thisen a rawn luang dawn a ni tih a entir bawk tihna kha keimah in hrilhfiahna a lo awm nghal a. Tichuanin Lazai kan zam kha kar khat chhung chat lovin ruahsur karah kul chho rengin a lo a kumkui thak. Chu chu lawng khalhtuten an an khua atanga an an rama an zuk kal leh an zuk khan an hmu thin. Chat miah lovin tih kha. Chutah chuan chu chu fur lai a ni chat miah lo. Tichuan chutah chuan Lalpan Ka mi Israel te hi ka mi Israel hnam te in ni a, lui rapthlak tak leh tuipui thuk tak hnuaiah hnam bovin in awm a, in bova chhilh bovin in awm tawh a, rah tih bovin in awm tawh. Tuipui thuk taka lung a awm daih ang khan tuipui thuk takin a chilh ang chuan chhilh bovin in awm a, in hnam chu a bova tih bovin in awm a ni. Amaherawh chu theih loh anga in ngaih pawh hi kei chuan ka thei a ni. Israel lungpui chu a lo tho leh dawn ta. Chu lungpui leh tuipui lian leh tui lian ri hum hum karah pawh ni sela, lungpui ka phawrh chhuah sak chuang hian in hnam bo tawh chhilh bava awm te ka phawrh chhuak leh dawn cheu a ni, min rawn ti ta a ni. Chutah chuanin Chutah chuan chu chu Israel hnam bo kan nihna min phawrhna boruak pakhat min pek a ni bawk a nih chu. Min zirtirna testimony ni a, a kual deuh hret mai thei a, mipui lam pawn lo hrethiam se la. Tichuanin chutah chuanin kha kha Israel hnam bo Lalpan min phawrh leh tur leh bo kan nih zia lantirna. Tichuan Chin unaute, Bangladesh-a kan unaute leh Manipur-a kan unaute zawng zawng pawh hi Lalpan hrui khat vuan a ding ho va, i Lalpa ram tana Lalpan hun a rawn tih ah chuan inher turin Lalpan a duh a ni, min duh hlawm a ni tih te kha kan sawi tel duh bawk a ni. I tichuanin chu chu Lalpan min hmuh tir a ni, a thlah chhawn tih velah hi chuanin vawiin ni ah hianin ka nupui hi vai ni ta sela, Ti mai ang aw, ka nupui hi vai ni ta sela, kum zabi tel a kal chuanin chuan ka nupui kha vai, ka fa kha vai ten nei ta zel lovin hnam dangin nei ta zel se. Kum zabi liam chuan kan nu hmel kha an an pumruah pawh lang mang tawh lovang, chi dal tawh vangin. Chuvang chuan vawiin ni ah hian khami ah chuanin chi hi a dal thei a, I Israel hnam bo kan nih thlarauva min pekna kha kha mi hmang khan kan sawi fiah teh ang. Sawi zau tur chu a tam mai. I kan missionary Pu Buanga te pawh kha engvangin nge Pu Buanga te khan fa Mizoramah an neih loh? Kan missionary JS Lorraine-a te khan fa an nei lova. Fa an neih lohna chhan ni a, i Siluri an tia zaithiam khami pa kha pastor an ti than ka hria i ka lo zawt chiang hman lutuk lova ka lo sawi sual thut mai thei a pastor chumi ah chuan pu chu mi tena an sawi dan ka hriatna ah chuan pu Buanga te khan fa an nei lova an fa neih loh chhan ah pawh khan Ka mi te, ka hnam thlan te hnenah chanchin tha in hrilh a, chi in thlah tur a ni lo. An tih Pu Buanga ten an dawn avang khan a nupui kha Kolkata ah a insiam nghal tih kha i ka hre ta bawk a ni. Chutiang ang chu a nih avangin vawiin ni hian kan missionary te pawh khan Pathian in lo hriattir a, Pu Buanga te pawh khan i fa an lo thlah lo hial tih thu te kha kan Ka dawn atanga ka chhuina ah chuan khang te pawh kha ka va chhui fu tawh ta maw. Aw, a nih chu. He, a ngaihnawmin a ropui bawk a. Aw, keimah pawh ka lo feel a, ka lo ngaihtuah a, ka mitthla ah khang zawng zawng tuipui lai vel te ka lo mitthla chuai chuai pah a. A ngaihnawm a ropui ka ti hle mai a. Nia, khalai kha chu nih tikhan ka han duh tawk dawn mai la. A chiangin ka hria a tihian thlarau ram atanga Israel hnam ber ang bo ka nihna kha maw a hrilhfiah che kha chiang berin ka hria. Engpawh ni se kha ti zawng kha zan in atana kan inkawmna chu lo ni leh ta sela thirtuten i lo bengvarpui a, i lo hlawkpui leh ngei kha kan duhsak vek chauh a ni e. Min thlirsak avangin zavai chungah lawmthu kan rawn sawi e. Joe and Joe Shopping Centre bungrua te hi belhchian a dawlin a tlawmna hi mipui tana chhen fak awm tak a la ni reng a, a kal tawh te an kal nawn fo na leh la kal ve loh te lo leng lut ve ngei turin kan sawm tak meuh meuh chu a, customer care tha tak tak nen in tan kan lo inhawng reng e, clearance sale clearance sale a pui leh mep mep dawn e, May ni sarih 2025 tangin Joe and Joe Shopping Centre Falkland East contact number 9612507530.